Sipai rinawm Pu Ke Darhmingthanga, ziaktu Chawnglian Thuama, MUP, Chhingchhip Branch one, pian leh murna. Kedar Hmingthanga hi Tawitlang chhim lama Khawbel khuaah March ni 1142 khan Khuangtuahthanga leh Thangzawni te inkarah lo piangin an khua nau piang tawhah chuan chum ber record a ni an ti a. A hming hi Darsata leh Khawnbawl pasal tha Sakei vawi hnih ai leh Thangchhuah hming chawi a phuah a ni. Naupang thang duang aia upa te kawma tet lai atanga naupang sawmrual vel ho nei tlat mi a ni a. Primary school a a kal laiin an zirtirtu Pu Kapa'n naupang thu awih lo hremtu ah a dah hial a ni. Sikserh vei chungin Lower Primary exam ah a tling a ni. Dara hi mi huaisen hlauhawm lo thleng thut pawh rilru chi ai miah lova fim taka hmachhawn thin mi a ni a. Sipaia ṭan a tum. Dara hi a tleirawl phat aṭanga sipaia ṭan tum tlat mi niin kum 1958 Krismas dawn ṭepah a chhungte remti lo chungin Burma sipaia ṭan tumin a pa pawisa thul mual a dah ṭhat cheng za kengin a chhungte ram kal hlanin Burma panin chhawrtuiah a riak chho a. Tidim a thlen chhoh hnua sipai an la har dawn tih a hriat hnuah a rawn let thla leh ta a ni. A haw kawngah hian suam hmang an tam avangin zanah lai lo lamah kalin kawng a bo va. A khaw nawta mipuiin misual tia ui chem leh fei nena uma an zim chu a relh ruk san thei ta hlauh mai a. Run lei sei tak a zawh laiin luia amah nek thlak tumtu tlangval pathum chu a hneh vek a ni. Laitui leh tuidil khaw inkarah paite palian pui mai kawr fem uai suau ha samurai kenga kawng sir atanga rawn zuang chhuak thut mai chu lau miah lova hmachhawn a biak bumin a relh ruk san thei lo a ni. Chhawrtui khuaah a kal lama a riahna a u Zamawi Salvation Officer te inah chawchhun a fak a, anni chuan a tuk inrinnia vawk sum ruk kenga kak zawn chil an tumah tel ve turin an lo chelh ta a ni. Buh inchil chhuah siak. A tuka buh an chilnaah chuan Khawtual tlangval te chona chhangin buh an inchil chhuah siak. Hruih lian tak khat tlata buh an ah sa chil bek tlat a, mahni chauha chil chhuah tur ta a. A indawta inthawh chhawkin a hnuhnung berah buh an chil ve chuan thlam leh hruih te chu a nghing ta luai luai mai a. Val upa te chuan hruih leh thlam te chu tum thum tlawng an do tha hial a. Hneh takin a chil chhuak ta a ni. A tira val upa te thu awih lova mikhual tlangval chotu an khaw tlangval te chu chaw an ei ve phal lovin rilṭamin an hawng ta vek a ni. A tuk Pathiannia a inkhawm kal vel chu a lar vet vet hle. Assam Rifles a ṭan thu. Kum 1959 Assam Rifles ah a ṭang a. A rawn rut lai hian tui luan kawra lungtum mum pelpul chawi lung rit deuh mai chu an company ah a pawm kang zo awm chhun a ni. Kum 1961 ah Nagaland a Battalion Headquarters Zunheboto a an awm laiin June ni 20, 1961 zan lai dar khat velah ruahpui vanawn a sur tluk tluk laiin Naga hel tam tham takin an rawn bei a, an dinhmun a hlauhawm em avangin thih leh thih tiin trench khur ata lo zuang chhuakin silai nen hel ho chu a bei ta a. Silai mu bawm khat a khai chhuah atangin magazine khat chiah a kap vang a, khawvar dawnah hel ho chu an inhnuk dawk ta a. Hemi tum hian Dara hian hel mi 15 lai a kap hlum tih khawtual miten an sawi nghe nghe a ni. Duhsak a hlawh. Kum 1962 a AR Training Centre, Missamani a a awm lai, China ral len laiin a thianpa pakhatin dak in liana pawisa ip cheng zanawt chilh khawm a khat tlat chu lakpuiah a sawm a, mahse zana a tawngtainaah a thinlungah ral lak sum tih a lo lan avangin a duh ve ta lo a ni. Hemi hnu hian Kohima kianga zip thar che sual inzinna tha tak mai an kawi hotupa in ama motor hluia vuah atan a it chu kawngthlang feet 50 vel atanga a phurh chhuah sak avangin Dara chuan ama duhthlanna nursing lamah a kal theih phah ta a ni. Military Hospital Shillong-a training turin an battalion aiawhin Nagaland atangin a chhuk ta a. Police certificate chauh a nei avangin an han hnawl phawt nain ziaka thiamna finfiahna written test ah pakhatna a nih avangin a training thei ta a ni. 19 Battalion Assam Rifles ah kum 1970 November ah 19 Battalion AR Headquarters Serchhip ah insawnin Chhiahtlang Post ah a zawm a. Heta awm lai hian nursing lama hnathawk tha ber a ni a, ama tlawmngaihna liau liauin chingchhipah hridanna a pek thin avangin civil mite chhawmdawlna kawnga thawk tha berah GOC Eastern Command-in a puang a, a service book-ah Dawt sawi ngai lo, mi dik, huaisen leh dan bawhchhe ngai lo tiin ziak a ni. Rambuai laia sipai CID tura an hotuten vawi duai lo an thlem a, an nawr pawhin a duh ngai lo va, sipai mi mante pawh a chhuah fo a ni. Serchhipa 19 Battalion Commandant Bell chu hmun danga a insawn dawn a, a sipaiten Dingtlara chibai leh pangpar thi-a an thlah ṭumin Dara bul a lo thlen a, pangpar thi a dawn zawh chuan Dara chu pawm chawtin, Lusai, nang hi Lusai dik tak i ni. Nang chiah hi Mizo nationalism-a chiang i ni e, tiin mittui tla zawih zawihin, I thil tih hi chhunzawm zel rawh, a ti a. a ngaisang hle a ni. Kum 20 leh thla sarih chhung zet sipaia a tan hnuah mahni duh thlanna in voluntary in a pension a, bel khat pawh bel miah lovin a chawl ta a ni. A chhan chu 1961 a Nagaland-a a chhoh khan a chunga mi duhsakna a dawn that loh avangin kaisang tura a inbeisei chu a chan a, Chumi avanga lungawi lovin a hnu zela kaisan tir an tum pawhin amahin a dawng duh tawh lo a ni. Chotu a tawng. Sipaia a tan lai hian vawi khat chu Khasi tlangval Errol Singh fit ruk vela sang leh san tha tak AR a lut hlimin Lusai ka cho che a ti a. Chu chu naupang thil tihah ngaihsak mah se, a vawi thum nan zing lama an intlar laia a cho leh tak avangin sipai intlar thup hmaah chuan an innawr ta thial thial mai a. A ring leh a malteah la fuhin a lu chungah a chawi kang a, leivawm nan hman a tum a. Mahse, sipai dang chu nasa taka an lo ṭe chel chul avangin vawm lovin leiah a thlak ta zawk a, a tho thei mai lo nghe nghe a ni. Chumi hnuah chuan amah chotupa chu a hmel hmuh tur a awm zui ta lo a ni. Sapel lam a pension hnu hian sa a pel thin a. Nghalchang 14, savawm pahnih leh sakhi chin chung lam hi za chuang zet a kapin a awk a. Tum khat phei chu silai mu pakhatin hauhuk chal pahnih a phir nghe nghe a. Kum khat chhungin sakuh 26 zet a awk bawk. Nghalpui raino thau tak lian tak a kah chu KM li KM nga zet a hla atangin ram hruiin a phur hawng a. Sanghal sumnga tih ang vel chu a phur hawng fo thin a ni. An thenawm pa pakhat chuan, Kan thenawm pa Dara hi chu TMB a ni ringawt mai, a ti hial thin. Hualtu ram chhung Senram kum khel kamah. Pasalṭha Nghaka'n ngalchang lian zet a kap hliam a. Chhui zui lova an hawn san chu a tukah mi pariatin an zuk chhui zui a. Di leh ṭhang hmun lei hrui sen buk hnuaia sahliam luhna hnu hma chu a kaw pap mai a. A han bih a, sanghal hliam ni ngeia a hriat chu a chet miah lo avangin midang chuan chutiang niin an hre si lo va. Ani chuan, Pakhatin silai kau sain min lo veng ula, min rawn beih dawn chuan in lo kap dawn nia tiin silai ak chungin a vak lut ta a. Chutah le sanghal hliam ngei mai chuan hawk tiin a rawn bei phei a. Ani chu sir zawnga let vatin a silai ngul chuan sanghal lo tlan phei chu a ngho leh ngho inkar a lo do kangin theihpa tawpin a lo tang a. Sanghal lahin a nghova tai tumin tan a la a, a chil thli chuan a hmai leh lu chu a far tluk tluk mai a. A tawp a tawpah nghalchang beidawng chuan tlan chhiat pahin Dara taksa chu a zuan khum phei a, a silai ahna parachute hrui thar chu a palh zui a. Silai leh a aktu chawp chuan sanghal ngum an va deng zui tawt a, sanghal hliam chuan rawn beih leh tumin a rawn nger leh cheu cheu mai a, a ngho a tep chup chup mai. Mahse, bei zui lovin a tlan chhe ta a ni. Amah maia chu sanghal hliam chhui zui a han tum chu Pu Hmunliana'n a zui a, sahnu thar a tam avangin an inthen ta a. Sanghal chuan a thianpa khawmhma thinga uai chu pil tumin a ding uaih uaih mai a, chu chu dara lo tlan let chuan a rawn kap hlum ta a ni. Sanghal chu sumkua dawn a lo ni reng a, Silai ngula ka do chhoh khan rit ka ti reng a ni, a lo lian em a nih hi, a ti nghe nghe. A rihna leh thapui tangkawpa a lo do kang ngar ngar mai kha pachak leh huaisen zia a ni. Khawtlang rawngbawlna Sipai atanga a pension hnuah Chingchhip veng laiah chengin YMA leh Game and Sport-ah te President a ni a. VC atan hian vawi ruk lai thlan tlin niin VC President term rei tak a chelh chhungin Chhingchhip khua damdawiin te, Mifco te, Saint Peter's Higher Secondary School te, Matric Exam Centre te, Forest Range Office te dinin bazar hmun tur te leiin rante khuah kherin zu pawh khap a ni a. Thawk khat eng emaw avanga buhfai a van riau lai khan a khaw mipui ril tram te a khawngaih em avangin tan ina tan hial pawh inhuamin Lawngtlai kudam a dah tur buhfai truck lian pahnih phurh chu an khaw chhungah a lo hlang thla hmiah mai a. mahse a tan phah ta em lo a ni. Kum sangkhat zakua 82 ram buai laia Chingchhip High School zirtirtu a tual thih tum khan sikul a thawk pahnih sipaiin rinhlelh thil thu a an man Serchhip AR Headquarters a an tan tir chu Pu Darai hian um phei nghalin Commandant hnenah chhuah tir turin a ngen a. A chutenin chuti maia chhuah chu a dik lo vang tia a lo hnial chu Commandant chuan kum 20 chhung thil tih sual nei lo leh sazai miah lo dar hmingthanga hian dawt a sawi ngai lo. Chhuah rawh u a tih chuan chhuah mai tur tiin an mi man te chu an chhuah zui ta nghal a ni. Khawvel indopui pahnihna kha ziaktu Lalzuiliana MOP Sialsuk Branch. Khawvel indopui pahnihna 1939 atanga 1945 chhung khan India chu British ram awp a nih avangin Mizoramah pawh Japan sipai thawm a na em em a. Khawchhak lama Champhai leh North Vanlaiphai velah phei chuan bawm te pawh tla nualin an sawi a ni. Heti anga indo thawm avanga nunaute thla bar taka an awm mek lai hian tum khat chu Pathiani chawhnu inkhawm lai tak hian thlawh theihna pakhat chu Sialsuk khaw chungah hmar lam atangin a lo thlawk a. Sialsuk Bangla enkawltu fapa tleirawl Ramlal Jaisia. Bangla tual vel tifai a lo awm mek chu inchhungah tlan lutin banga darthlalang lian dungchen zet chu chawi chhuakin nithlarah thlawhna chu a lo en a. Thlawhna chu chhim lamah a thlawk lem mai dawn emaw tih laiin Serchhip Sailam vela va inherin chak takin a lo thlawk let leh a. Khua chu a hma aia chip chiar zawkin a rawn thlawh khum leh ta a, a ri rum rum mai a ni ber e. Mipui chi ai pawh chu an ngaihdan a inpersan hle mai a, ennawm thlir a thlir, hmuh chian zawk chak a khawlu lam pana tlan chho an awm laiin bomb a thlak ngei dawn nia ring biru tura ramhnuai lam pan chawn chawn an awm bawk a. Chuti anga vawi thum lai mai Bangla tlang a thlawh khum hnuah chuan Cigarette bawm in awmna hriain hmunpui kan hrilh e tih sap tawnga inziak hi an rawn thlak a, chumi tuk lawkah chuan sipai an rawn thleng teuh a, mahse thil puiawm engmah a thlen loh avangin an haw leh ta mai a ni. Hetianga thlawhna a rawn thlawh lai hian Biakinah chawhnu inkhawma thusawitu tur Pu Lalhanga Rochhingpui pa chu pulpit-ah a tawngtai lai tak a ni a. Thawm a lo nat tak viauah chuan inkhawm ho chu an tlan chhuak vek a, Pu Lalhanga tih tur nge ni, Pu Lalhanga tih tur zawk ni. Tawngtai zo pawh chu amah mai chuan a amen ta a ni awm a, sawi chhuah piangin a nui a za ve hle thin. Hetih lai hian mipa naupang ka ni tawh a, thlawhna en tura tlang lam pana ka tlan ve tang tang leh ka nuin ka nau ralkap zuala a rawn pua a, a ni tap tuar tuar chu ka la hre chiang hle mai. Ka pa nupui ka neih sak ziaktu K Lalbulliana, MUP Biate Branch. Kum 40 vel liam ta ah ka nu duh tak tha siamin min boral san hnu khan ka pa hi a khua har thei hle mai a, kan chhungkaw chhang chhiat lai a lo ni bawk nen ka pa chu a lalram neih ve chhun ama inchhungah ngei mai chuan ve chauh nia inhria ni awm tak hian a hawi a hawi mai thin a. kan lainat hle a ni. Mahse, ka nupui fel tak chhungi hian ka pa chu naupang chhe duat tak hian a duat a, ka hnenah pawh, U Bul, ka pa hmuh lai hi chuan thu dun lo ila, chawkil lai pawh hian kan thut dun loh hi a tha zawkin ka hria a ti nghe nghe a. Ka nupui rilru chhungril ka hriat hian min ti lawm hle thin a ni. Ka pa hi a dah pawimawh thiam em em a, a hnathawk haw ina a lo thlen hian naupang lawm chi thlum mum i lo a hawn chu ka pa a pe vat a, naupangin amah an lo bawr a, a thil hawn an lo beisei pawh hian i pu dil rawh u a ti then mai thin a ni. Chutiang chuan Ka pa chu kan fate mithmuhah pawh a dah lal thiam hle thin a, engkim hi i pu dil rawh u a ti zel mai a, kan thlahlawh kan hawn pawhin ka pa kutah kan pe hmasa ber a, anin a lo dawn hnuah kan hman turin min pe chhuak leh chauh thin a ni. Mihring hian mamawh chi hnih pawn lam lang thei mamawh leh chhung lam lang thei lo mamawh kan nei vek a, uangpui chang lo ila, ka pa pawh a pawn lam mamawh chu pek ngei kan tum tlat a, pek pawh kan pe thei thawkhatin ka hria. Mahse, chung thil te chuan a chhungril khawharna a ti reh zo tak tak lo tih a chiang. Tlai khat chu ka pa huan kal a lo hawn chuan dan pangngaiin ka lo lawm a, thingpui te ka lo pe a. A inbual fai zawh chuan ama min koh duat danin, Pate, lo kal teh khai tiin pindan chhungah min ko lut a. Ani lah chu a tilah saphi hrikin a lo seh lo niin a lo la tang a, Han kheuh thla teh a ti a. Kei chuan chu thil kher kher chu kei aia ka nupui nurse in a zei zawk dawn avangin koh ka rawt a. Mahse, ka pa chuan a rem ti tlat lo va, nakin deuhah chuan saphi hrik pawh chu a tla ve ta nge nge a ni. Chutah le kei chuan, Ka pa fapa in pa til hai hai thu a awm lo. I til hai tu tur i zawng ang hmiang ka han ti chu hemi tlaia ka pa hmel hlim zia kha vawiin thleng hian ka mitthla ah a la cham reng mai. Ka pa tan khan khawvel kha a par tak meuhin ka hria a ni. Heta tang tak hian ka pa chhungril mamawh ka lo pe thei lo a ni tih ka chiang ta hle a, ka lawm khawp mai. Tichuan, ka pa nupui tur chu ka tum nge ruh sa ruh tia heh pet chungin thla thum chhung chu kan phek zawn ta hlawm a. Vanneih thlak takin Pathian malsawmna dawngin ka pa duh ang ngei nula kum 50 vel mi lenglai ngat sang zeih zawih leh hmelchhe lo ngo tak mai chhungkaw mumal tak atanga sei lian ngei mai chu kan veng thlang lama nula khual zingi kan zuk hmu fuh ta hlauh mai a. An han innei ta chu khawvel hi a par ta ni berin ka hria. Ka pa nge lawm zawk keimah tih pawh hi chhut thiam har tak a ni. Chumi hnu chuan ka pa chu kan ngaihsak vak a ngai tawh lo va, ka office lan te hian kan fate an lo awm thei zel leh nghal a, Lalpa thatna kan tem nasa hle ni berin ka hria a ni. Ka tawn hriat te ziaktu Aram Zaua. MOP, Tuidam Branch, Ana, tawn lui lul suh aw. Vawikhat chu Tuidam Aitiang tlang ngaw dur pui maiah hian inchung tur thil thek satin thian pathum chu kai chhanah kan thawk chhuak ve a. Tlang dung tuam phei zawnga satin kar lovah kan ngah thawkhat ta mai a. Chutia kan sah zawh dawn lamah chuan ka hmaah hian thil thek hung khat hnah nga awm vel nei hi ka hmu a. Chu chu va sah belh tuma ka va pan phei chuan ka thleng phei ngam ta miah lo mai a. Eng ber nge ka hlauh pawh chu ka inhre chuang lo. Kan inseh ruh a, patling hetiangin chhun pachanga sawlai thil thek hung pawh ngam lo han nih chu le te han ti rilru mah ila ka thleng ngam hlawl lo a ni ber mai. Ka thiante pawh engmah hrilh lo chuan kan haw ta a. Kum tam tak a liam hnuah kan khua zirtirtu Pu Zolura ina kan titi khawmnaah ka sawi chhuak ta chauh va. Chuta lo leng ve pa upa lam tawh Pu Thangluaia chuan heti hian a sawi ta a, I thil hlauh tak i tawn lui lo chu i van nei hle a nih chu. Tawn lui ta la chu sapui emaw rul emaw i tawng ngei ang le min ti a, ka lawm rualin ka hlau leh hnuhnawh hle a ni. Hetiang thil hi in tawng ve palh a nih chuan tawn lui lo turin ka chah duh cheu a ni. Awna sipai emaw ka ti tlat. Rambuai lai khan tum khat chu ka ram vak a ka haw tlai deuh va, thla eng lo deuh ruai hnuaia in lam ka pan lai chuan kan khaw hnuai kawng kual zau lai ka thlen dawnah chu laia sipai ding khawm silai ak ther fur ni awm tak ka hmu ta thut mai a. Chutah le a rang a rangin ka silai chu kawng sirah ka theh thla a. Anmahni fin chho tur chuan ka kal ta a. Ka han thlen nak chuan le khawi laiah mah chuan sipai an lo awm bik haw lo mai a. Kawng thlang lama arsarim nam hnah uai vel mai mai chu a lo ni a. Han tawn chhuak lovin hel ta ni ila chu ka sawi chhuah piangin dawt ka sawi mai dawn a lo ni reng mai. Bina. Sahuai seh leh meihawl tui. Kum 22 khan lo vata ram ka riahnaah sahuai hi a lo kal a, an khawn chauh hnuah an man ta a. Kan nau Lalneihliana'n a kut a ken lai chuan sahuai chu lo har lehin a kut zungpui sirah chuan a seh ta a. A seh dan pawh thil seh dang ang lovin a chilhin a chilh nghat nghat a ni ber mai. Theihtawp chhuah a an kar an hnuah an phawi thei ta hram a ni. Sahuaiin a seh tang chuan a ek te chhuakin a hmui a chhah tual tual a, a lip nghal deuh duai mai a, a beng pawh chhah kawh deuh vuin a hmai a vung a. A thawk a harsat nghal bawk a ni. Tih ngaihna a van hle lai chuan Kan ripa Pu Keman Lianan meihawl tui tlem a lo keng hlauh mai a, chu chu an intir ta a, a hliamah te chuan a hnawih nual bawk a. Chuta tanga rei vak loah chuan Mahneah chu a muhil zui ta mai a, eng emaw chen a muh hnuah chuan a lo harh a, Ka dam e a rawn ti ta mai a. Sahuai tur hnathawh mak pui pui pawh kha a lo kiang ta vek mai a ni. Meihawl tui kha awm ta lo se eng kan inchan theih a beisei awm lo hle a ni. Meihawl tui hi rul chuk, tit seh leh khuai zuk ang chi ah pawh hian hman chi tak a ni. Chawna Vate thang awk ka chhuah. Hman deuh tawhah khan mahni nuna tlang thianghlim ka tuipui zual vel laiin ka ram kalin Thangchepa Savate lo awk hi ka hmu a, ka khawngaih thu leh chhuah ka duh thu hrilh mawlh mawlh chungin a ke vei lam tliak chu ka thiam ang angin ka hmeh rem sak a, a dam leh theih nan ka tawngtai sak mawlh mawlh bawk a. Ka chhuah pah chuan a dam tha leh a nih chuan min rawn hriat tir ngei turin ka chah bawk a, tichuan ka chhuah ta tawp mai a. Chuta tanga rei fe a liam hnuah chuan ka tiang savate chiah mai kha ka bulah hian a rawn fuh a, thlaza pharh pharh pahin a ke vei lam chu a thluang vei ar ar bawk a. Mi lah chu a hlau lo em em mai a, ka hmuh tir atangin a ngam pat em avangin hmuhnawm thlirin ka thlir a, eng emaw chen kan inawm chilh hnuah chuan Savate thanga awk ka chhuah tak kha ka hre chhuak a, kha Savate lawmna ang tluk zet khan thinlung chhungah ka lawm ve ta a ni.